Puk chung lama chuan senku chuan nitric acid chu uluk takin alo la chuaka. Abula hian buai ti hriat takin asagiri po chu alo tong vak vaka. Pon lama chrome chuan an hmanro momo turang chu alo zong kual ve a. Yoga le tisukasa chu kohaku te chuan hual thup ma se an buai lo. Yoga chu chak takin avira chu ringot po chu an ni hautan chuan buai pui thamani. Tisukasa chuan a fei chu na takin niki lama chuan a kho pheya. An lo dang na lama an ni chuan thing chu an vo tau dota. Asagiri chuan sulfur le charcoal an tipol kha leikai lo lai te chu alo thlang ve mial miala. Magma te chuan arualin tisukasa chu an han bo a. Ma se chu ta po chuan tisukasa chuan an ni hau chu kutalo thak hrep zoka. Kingdom of Science te chu an tlupeng phunga tuma chu in pui thei an ombik lo. Senku pon asagiri thilpai ang te chu alak chuatira mamo enge motak aom takin ati niang. Senku te chuan tuna chuan sulfuric acid an mamo a cho tiang thil ero asagiri chuan engma apai bok si lo. Ma se va nei thak takin chrome chuan sulfuric acid chu avahmu a hei hi lai puimu an siam na khan an hmang telani. Senku chuan asa bon siam tele thil dang te po chu atela eng thil tak siam tum ni mo. Kohaku chu yoga nen chuan an lo in chei meka yoga fei chu aman saklata adu ang chuan yoga chuan ati thei bik lo. Ma se yoga chuan an sira an polpa hne na chuan fei dang chu adila. Puk lama chrome le asagiri in an zo se ka wangin senku pon thil hlom tak nitroglycerin an siam thu chu asoya. Senku chuan voi khat po kati sual pal hlawani chuan kan puak durani mai ti in asagiri chu asoi thaya. Tisukasa pon ahma mi te chu lo thal vek to in puk chunga lu atum mek lai chuanin taiju chu ahma tak chuan alo dinga. Ma se taiju nen anin nor ma chuan chunglama chuan thil hmu chu aneya midang hau po chuan an enve thup chu thil chu lekha hmanga siam thlona lem chu ni a. Ma se hei hi tisukasa chuan thlona lem ani satli alo ti chu a hriani ngei turani ading ngal chata. Senku chuan chu thlona hmora chuan nitroglycerin chu alo kapa. Thlona chuan thil dang avafu vele bom chu na takin apuak donani. Thlona chuan thingkung pakhat chu avasuwa chuta puak ta durin anin sualai po chu an top ta veka. Tisukasa polte an che ni vai chuanin senku te chu an che ve ngal dona. Ma se tisukasa polte chuan thlona son keima ni min fu kher nang ti in che chu an tum luya. Ukuyo chu ronding chuakin lekha chuan a fu lo mai thei chu ma se kathal mu hi handring chin ula aron ti ya. Yoga pon a mai kor phel mewin senku te thing ti pu chu ena arau puilu tuk ati chuak veya. Tisukasa po lo thei lo na wangin atlo mai chu anga ya. Tlompo ni se senku chuan engtin ma ati zui vak chu arin om lo ni achan chu senku hi mi tina du mi ani lo wangin. Tisukasa hi insual mi ni in fighter thatak ani nge nge ahun la hian ani hi alar ma hrelo po an om mang lo hi. Chuti mek lai chuan senku chuan tisukasa hne na chuan inau mhaichia kha aladam tero aron ti ya. Hun kal to lo langin tisukasa nau chu dam lo ani a nanna khuma chuan amuringa chumi ni wang chuan tisukasa chuan rim taka hna thonga ya. Nau pangte ni tang chuan insual na ringa chuan azuang luta ma se aking puite chu an len thei ema wangin a hne ngai lo. Chutiang te tanga ron insual chho ni wang chuan aron puitling hnu chuan tisukasa chu abonin a chakpo aron chak chho hle a mi te po chuanin an ron thretan ta a. A poisa mu ang te chu anau tan chuan a hmang zela ama thil leinan po chuan a hmang ve ngai lo. Senku hne na chuan ani a ya enge ni ang ati ya. Senku chuan engkim hi top to ro se atok to ani ati ya. Tisukasa po chuanin chu thu chu apoma. Chumi hnuwa chuan Kingdom of Science su tisukasa tenen indona an chaka wangle an indau to don lo wangin lim takin an hoa. Senku chuan damdoi chu siam le in tisukasa naw kai thau tur chuan an che chuak ta a. Tisukasa in anau omna lai vela ring chu lei hianin alo khu vek to a chu wangin a lei chuangai dona. Senku chuanin kan ha mai chu wain dynamite khi imang mayang u aron ti ya. Midang hau chuan ama pu pal chuan a ke dar vek don sin an lo ti a. Senku chuan ke dar po ni se kan zam khom le don lom ati sam eta. An na te aol sam nan senku soyang chuan dynamite chu an hmang tange nge a. Nilenga khur anin lai chok zak hnu chuan tisukasa naw chu an mu ve ta a. Zana chuan la chuakin senku chuan ti nung mai han tuma
ma se tai chu chuan a hma ang bokin locks o sen ku ti in amita chuan aron kom le a chan chu tisuka sa naw chuan thomhno a hadon si lawa yo zire hapon a thomhno tur chu reilo te a thui zo saka meichi hau chuan in hak thati rin sen ku chuan atinung don ta sen ku chuan nun na tui chu achunga chuan a leya an ni hau chuan an ngak deuh thapa tisuka sa naw hi mirai o harsan na omlo chuan mirai chu aron har chuaka tisuka sa pon alo ban ve ngal wata au hne na chuan ilo wa thang lian to big ve a kum engzat nge ka muthil ti in a zota tisuka sa chuan kumria ta hanti zeta ma se do soi chu du lawin kum sang tam tak ti in loma wang chuan in amit tui chu atla a an ke ma an hole hnu chuan yoga chuan mira hne na chuan I mai du om takha lungin a char rei box si a P5 turin luya ikalang miang atia lelama chrome chuan an dynamite chu akim lo ti hria in sen ku te hne na chuan in a hril ngal wata suika po an mitang homura chope turin akala ma se ama veng thu chu alo om lo suika chuan kan pu chu amu thlu le nge ni o tia ngai tu lain awite chuan asir hnim chu abau wak waka tuta homura veng tu chu tu emo hian ni kho thelo chuan alo siam chu ni in homura mod ti po kha alem lek chu ani a arang theyang berin midang hril turin suika te chu an tlan leta chu thil chu yo thil ti vek chu ni in khatia yo ti suka sa laka atlan chiat nu khanin awa kwal na lama homura lo tang reng chu a hmuwa yo chon homura veng tu chu alua na taka hliamin homura chu atlan chu tir ta ni nitric acid omna lama chuanin bom chu apuak dur dura sen ku te chuan tuma bom ti puak turin thuan pe box si lo chuta muang changin puk chu ron chima ma se wa nei thlak takin thile hliam ero an om lo hlau sen ku chuan a dot le thil thleng tur chu hrengalin arang theyang berin atlan ngala a thian te po chuanin an zui ve ngal bok mira chuan bom puak chu hlawin engthil nge ni ta atiruaya tisuka sa chuan kan enchiang ange ti par in a hoi kol vela chuta sen ku chu an lampan chuan ron tlanin mira tisuka sa tlan chengal ru aron tia yoga chuan mira chu tha tum lek chu lo ni in ma se avi ma in tisuka sa chu a ma a lo dinga yoga chuan tisuka sa chu avitlanga he hun hi rei tak kalo ngak to sin ti in lengki ra chuan atlak tir zuya sen ku chuan a thei to pin a ban ve a ma se yoga chuan sen ku po chu votla in ama po chu azuang thlazuya sen ku te chu thilawin engtin tin emo vawkam chu anin hai chok ve a tisuka sa thi sen chuak chu sen ku chuanin a thei ang top chuanin adang saka ma se yoga chuan dimbak sak lawin tisuka sa chu aron hlap leta sen ku po chu tha hrei lo ti entir nan aku zung tanga chuanin a hliam boka sen ku chuan yoga chu a thei anga rei ti khotlai tumin lungte chuanin a vom vela yoga thin chu arim zual sawa sen ku chuan lungtam deuh chuan a voma ma se chu chu sawa lunga changta lek khan ni a chu wangin yoga chu tlemin a buai pha ve a chutia boy lai chuan tisuka sa chuan apuma chuan aron hnek waka ahma a sen ku te bula soi laoma in om le to ngai lawang ti kha hre chuaka sen ku nen chuan tang dunin yoga chu an sual don ani ma se yoga hian ahman ruwa hi ahmang thiam mai baka ama hi lo chak ve bok nen ne mai mai chi ani bik lawa chutia anin sual boy lai chuan sen ku chuan zen chu lo phul miel miela tisuka sa azuan son vele zen chu ti zita a yoga hual chuan zen chu apuak ta dura ma se boy du big mielo akor chung chu afaya chuan da in abul vel chu avei mit ta veka yoga chu ron tlan phein sen ku chu a fei chuan a ron chuna tisuka sa pon na takin an hnek zui ve bok tisuka sa chu hliam na tak anei wangin a chau zo ka chuan atanga yoga chuan I man tlak to hlol lo ani hi atia sen ku po muang chang chuanin yoga te omna lampan chuanin aron bok wak phaya yoga in tisuka sa ashoka avi don mek lai chuan sen ku chuan aku zung te chuan aron toka sen ku chuan a oma chuan battery le dar ti vel te chu lo da a chu wangin yoga vi na pokha engatan ma angai lo ani sen ku chuan electric na lutuk chuanin yoga chu aman tira yoga na ti lutuk po chu ni kho hreloin a let topa sen ku te panni chaw tong khong po chu an mu hle hle a chulai chu homura chuan rem chang a lak tumin sen ku te chu tharon tuma ma se ma chuan ko haku te chu an lo lang mana an ni chuan olsam takin homura chu man betin yoga nen chuan an phuar ve ve a yozir ha te pon milim ke vek to chu rem khomin ti nung an lo tum meka lotling takin chu pa chu ron hara he pa hi manga jiak tu ni in
amanga je lai chu azauman lawang ti hlawin a phi chunga asagiri chuan pen le khapuan chu pe in aziak le ngal char chara limtlang taka an om lai chu yopon lo mu in zapo don lawin an bulatel ve chu avadila senku te chuan rem lo ti ya khrom chuan kinro hne na chuan sopa som mi thalo takani ti in a lo hril ve ya an ni chuan kan bulai thodu chuan kan lom ngotang voin phei chu pazel nuam deuh kan rem do na an ti ya an thil sai chu milim ke haurem khom chu ni a anin om ve du viawang le tisuka sa po uluk taka en kolani a mase a hliam kha anat ema wangin adam kho chua chu an ring lawa khrom chuan kholam pang chu avobia a an ni po chu lodam tha in an hne na chang chu an lo lom ve a senko meu po in tisuka sa chu adam kho chu aring lo wangin ti dan tur dang chu angai tu ngal char chara yoga le homura po zela chuan an da ti kan hmu e senku chuan a thei ang to pin tisuka sa chu a boi puya chulai tak chu anau mira khan ron hmu in ni kho hrelawin atluk pha a senku chuan tisuka sa hne na chuan ka chan thei che ka ring to lo ka chan thei dan om chun che chu nangma tha hi ni mai atia senku chuan tisuka sa chu lunga ti changa a hnuwa ti har le ril ruka chu tiangan ti ni chuan a hliam mai ba ka nadna lo nei ni pon dam tha takin aron har don ani ma se tu na an boi na chu engtin nge lunga an ti changang a man ruan nei boxi lo asiam dan tur po an hre boxi lo chu wangin tisuka sa chu alo boral ta ni po in a taksa chu chhelo tura an da that char charangai don ani senku chuan hre tak chungin tisuka sa hne na chuan engkim chu hrila minring ngamangem ati zui bok tisuka sa chuan aringam thu soin mana keipon voi kha chu ka tha to che kha ti in a fiam zuya senku pon phuba kalak ve hunani hi ti in tuilo zet chuan an thian dun chuan an nui luya tisuka sa taksa chhelawa dareng na turan siam do na wangin an man ro nei angte chu an han thiat le a helai tui kho thabula hian tisuka sa chu an da do na ni tuna an siam tumber hi chu freezer ani bere kan soi to ang khan ruang chu chhelawa an da do na ni chuan an ti khal ve kanga ya senku hian engtika nge lunga inti changna man ro kha asiam chho don kan hre box si lawa ma se atum dan chu kan hriat kha chu thil an siam zo hnu chuan midang zong chuan senku chu an chua san veka an thian dun chuan ti in senku chuan sakei te kha ila hnek nga mem ti in a fiam vela khami tum khan sakei bak nei bu chiar te ro kan ei kha taiju khan rin a in tuya ti a ti in an in fiam le thina an pahni chuan midang chanchin te chu an soi kai chawa senku chuan meiche pakhat sambuang kha tisuka sa chu amo pu chho vela ahuna liam don meu chuan tisuka sa chu engkim chuan alung chu lenga an buk ma sa te thleng chuan in angai em ema taiju nen in bulahun ka mangkha ahlim om tak zet ati zo hnu chuan tisuka sa chu akalta a senku la chuan a thian pa chu akal to ti hrelawin voi khat taiju pai sol phei ka chuan super mario mi hriat chhuat tir chiang lutuk ati vela ahuna lo thleng huna kai thole turin senku chuan a thian pa ruang chu ada thata a tisuka sa nau mirai chuan a u hian min veng him rei to lutuka a chaw to ni hi tuna chuan mu hil ve to ro se nitin kalotlo ziang che ti in a u chu mitui ne na tha a engtika emo in hmule turin tisuka sa chu keini po in kan mang tha mai anga yani senku te chuan thil tum ro pui tak nei in chu thil chu mi zong zong hria thei tur chuan in an puanga kan hriat angin japan hi tuina a huala wangin in tlo po zung zung a ol sam lawa chu wangin senku le apa te po kha heta hian an tang ani chu wangin senku te chuan ramdang po thei turin longsiam chu an ril ruka tisuka sa an kai thole theinan lungan ti chang phatangai kan ti to kha chu wangin engkim lo in tran na chu an hriat ngei ngei angai tikhan Dr. Stone season 2 chu kan zo le a season 3 ya afia chhotel tel tura nga in lo chang reng don ya